se lên răng em vang nghe yêu rung lên du thu lên như sang xuân pha em lâu nè hết đi cao vậy nát lên thâu lang đinh tự chế ole kan hriat angin hei US Mizo Academic Network hi lim takin phur takin September ni som pathum khan in lungrual takin kan din hova chutiang chuan Mizo namta na tangkai tur ni kan hriat thupui hrang hrang te zir hovin hun hmang thin tura kan hani ngaya zanina po hian academic research lampanga kan beng varna turte kan hriat turte thil poimo tam tak zir ho ta ila chutiang chuan han tang ho leila kan ti hania zanina hian kan resource person tur po ha nge ni kan namta na mi chuan tak mai ni ya purom khop maya ama sa in zanina hian US Mizo Academic Network lampanga hruai tu te kan oma chung chu khonga pi mari tangkhan ronin mel hriat tir tan ula tha ome kan in hriat tlan te nan khong in pi mari kan so manga tangwal lal chung dungan chun zo manga chuan ato bera usang ki ma kan som don nia Hello, cái như tan gì ngân nha, cần ô ở thằng được hết chăm mình lâu chết thèm đó nha. Cái hi Dr. Maria Silo cần nha, PhD hi JNU chẳng hạn dấu cần nha, Tuanin Delhi University Assistant Professor in Kalau Thok China, Bangalore University nên. Tuan 2016 kan Silicon Valley, California. Kampa na wangin kanin sona that's one in Stanford ate in course te kala in nuwa California government nuaya user experience researcher in kathoka so that's one in California a city lian ber capital of Silicon Valley and San Jose city government research kapui China so that's one to me back that's one Hollywood studio Warner Brothers hian in research consultant in ka omboka chuta tuna ka assignment to ber to Apple company product specialist kania I Mizoram hi kan ngai na kan Mizo tan tho reng hi kan du khoi muna po omila chuanin tuna hian pusang ki mahi professor sang ki mahi kan lo ngai sang ve China research kan ti lighten ale khabu Princeton University Press publish hi kan ron renga achang chuanin library ho chung te hi rei China kan xerox kan in kan xerox copy po kha kan in ho ton China ni kan lom lu tu ke voina hemi hun na lo thleng hi le khong in chung te kan som chun zo manga chu mi zo pilal te kan som don nia Hi la chung no kania tuna hian in National Institute of Health Bethesda Maryland research tilai me kani pilal te kan som chu mi zo zo na kan som don nia Okay, hi Dr. Sherry L. Changte, kanya lalte ti po English boka subject to English niya. Mizoram University kuming mazat katho nuwa kay ni po kan pa na wagin US lama hiyan kan ron pema chuan ka PhD na chu Shillong nehu ni in ka postdoc hi Stanford University California katia tuna hiyan part-time in Chicago City College zingami East West University and timezo ta chuan class tika la ve zeo China vaina kan topic ngai thak tur hi phur om veo in ka sha me Dr. Zana Cái Dr. Jonathan Akania, research scientist in MD Anderson Cancer Center in Katok Vemeka,
Houston, Texas ania chu ni deuh mai lo pabet kan zinga hian zanin a hian Betsibi Dr. Betsibi ron lutem o ka hrelowa nakina atu le aron lu tak le sei ho na lampanga te ron om tura ngai la chuan Dr. Judith Pachuau te tin zani da kan resource person to reven Dr. Lalsang ki ma Pachuau te nia ni hi a present main tongkam ni khatan sai du te na yem o ka hrelowa hun toy te han pe hrim hrimang oเนี่ยหันใส่ตัววักเพจุกันในริเราไม่งะให้หลอมอมกติคบไม่อะนักนักกันละใส่จมังกะฮีไลAsbury Theological Seminary เฮียนกันนะปุยเดอุเบรจู Advanced งานนี้ Dean of Advanced Research Programs อันที่ PhD จิลตีร์นลำเฮกบวยปุยนี่อาจุลำห้อยจุตุนายเฮียนให้จานี่นะปอยหังกันหันใส่เดอุตัวละมันนิดอนะchu nakina la sai chun zom tai la aizol zar kot veng mi khakan ni a tun thlang hian la in ti aizol tak hian kan oma ngani ai kum som le paria thalai huna hang kan thok veta kum som pakwana kal veta me kan ni chu mi ma chon kum sari Bangalore United Theological College khan ka thoka chumi male chu PhD in Princeton Theological Seminary kumruk kan chung kwen kan omvene chu ni phot mai te se tro ale alo omple mai ti chuan kan executive member ho hi puzoram thangate ho anla omnuala pulal mangai zuala te kan shroi tu heng baza kan lo mazani na andi hin ron lang rem chang lo ni mai theye un tanga kan lein ho tu rangai la izir ho tur phur om tak tak chok chu sa te po kan nei nual loma chung chu kan la ron in lan te uzut zut don ani ti chuan zan ina kai hroi tu tur KVLC vanal hriat renga hi Mizoram MSW BD AT silama te ka zoba chumin hu chuan Chicago Master of Theology Pastoral Counseling and Psychology ka zowa ayu alama ka pem le ka in son le a ti chuan a PhD Marriage and Family Therapy ka chun zoma ti chuan chumi nuwa DC lama ka pem le thunga DC a hianin doctorate in trauma and moral injury ka tile me ka chung te chukum thar lampanga te chuan pathian zara ara alo tur te pom chove tur kan han be se nge ni ole zanina hian hei mi engmo zati min ron zom to ti kan hria kan lom hle maya kan resource person hi hanin hmel hriat tir thar te vak po hi ngai lo mi zo zinga chuan ma ro chu engimolai khan nikum January atanga March thla khanin ama awang hian phut zok kania chuta chuan kan phut zok chan chu thildang nilovin kan paper pakhata hian interdisciplinary course kan paper pakhata mission hi kan nei fu hlo maya chuta chun mission after Christendom ti hi le kaput hadeu mai hi kan ne na lo thlenga hi lo chiar ve te min ti kan professor pakhatin ta chun kan en kha phek nga na chuanin amazia po ni lo hian nam dangin Reverend Dr. Lalsang ki ma hi chuang tak mai na ming hin lo tar lang tlat mai an lo ziak ko maya min ti phuzok mai ekhai o katia pusang ki ma chu kan lo hre to ama pon kan lo hre le to ichina kan hruai tu dang te nan soyang khan theology zirna lampanga pe chuan ami khwal lo hle maya ama ro chu chung te chuna chanchina kha min nge ni chi gzual chak na min nei tir na sakhop maya achan pakata chu kum sang ka chu ko som ma khanin Edinburgh 1910 ti oma chu World Missionary Conference ro pui berle chin chia tlak ber alani renga chuta chuanin chuti hun lai chuanin palai sang khat zani le som panga zinga zanga pakwa chu British an nia zali som kwa pakha chu North America tanga kalan nia European continent danga tangin za somru pakwa South Africa te New Zealand le Australia tangin
mi ngô som ni pasarin kala palai jing a som pakuat chau chu Asia khomol pui atanga kal ania India atangin pali Japan atangin pali China atangin pathum Korea Burma le Turkey atangin pakhat theu African midum pakhat chau tel bokani chung hun lai ngai tu chon khovel puma Christian zazela somriat chu Europe le North American nia maro chu kum sang ni somaronin hera chuaka i Edinburgh 2010 ti kha nei le ani ta chu ta ro chuan ro pui deuh mai mi zo te na kut ben dur na tham tur kan lo nei ta reng maya chu chu ama pu sang ki ma chan chin ang tingai nom zual tu ni na pi alom panga hian mi zo te hlo thin na te po ni te la a chan chin hi hran pa to pin article te pola zia tur ani ka ti nge nge chunga ka tuina le a ro pui na mi zo te na kan chuan nge tru na ang chi ka soi chu na tang chon sai na po hian hei kan roi tu te hoin a hun ma sai chu nangin ruai ngei tur ani tia min han du sakania ka lom khop maya ti chuanin chuanin Edinburgh 2010 akum za lom na huna khan Christian mission among other faiths ti hi thu pui pani na hlom lian pui mai nia chu ta chon Turkey lampang Greece lampang dai ami nen khan convener an lo nian pani chawin khovel puma khan chungan na tho te chu ro pui em maya an le khabu witnessing to Christ in a pluralistic age ti kha October ni khat sang ni som pakhat khan lo ti chuak le hem to maya na ro pui kho mai chu a ko ran lian pui emo mizo pun khom na wa na pa hol tiat vel tal te lo om sela chunga chuan ma din chu tirin ku than beng durila adu om khom maya maro chunga te jo academic society lamatan chon thil harsa le thil rem chang ri lawani awangin kan choi moi thiam tok lo le in ka ria amaro chu zan ina anena tanga academic research chung chang te methodology ang chi te engemo kan han ngai thei tur hi lo mong khop maya hun zalen takin mang tura kan ngai nga ti chuan kan hun mandana zrin nakina chollok te po kan la nei tura po ngai la thomek ole khongin pusang ki ma hun zalen taka in man saturin kan som che Kaya avalom ve trong an ni na baka ropin min han faka kup maya nia Edinburgh 2010 ka amak dang lamang rang viava min som ve Bangalore ko online en kami buat sai natura kan tuta chuanin antikwala a meeting masadar te khakatser ta vel le ngala sang ni le pangavel khan ti khan kami khakan han kalchau ta zel khan elom in sei chowata na kan than hi kong then khata chuanin I te kan tiang naktu kata na in buat sei na te po ani jok lek don chu lo khalok tai langin ngani ka ser dan hi fu lo nge alang em au ka screen lang alange lang mom ala se ti chuan hei hi ti hian han ti le tai la ti khana dik le zual zok in kan ti khani full screen sa screen ta mo hei hi naktuk lama khan ke mai na ka familiar zok lam pang tak midang te tan po tangkai theina tur om anga ka ngai kha kala da de le ka chu research writing le research reading for research ti lam pang te lecture ka pe mai khang ang lam kharil ruwa lom dewa tin ti hian sei tai langin lai kan thil han ti turai ang hi ke mai ina authority neya kati tur lam ni lovin kan ke ma ni income tlan na atana thupui karon phor ve mai anga min lo ngai sakta ulangin ti kha kan sei ma saber duwa chu hati hiang kan nanga thupui kha chu kha kan thato maya John Polkinghorn lekhabukom hi kan manganga John Polkinghorn hi
chung te lam te kha chon in hriat deuh kan ringa Cambridge scientist ania maro chu theology le khaburon ziak ve tlatna le ya voi ni nani to nge theology in the context of science tinia chu manilo khan ka klasa lecture tan kan ka manga ma lai de watanga klasa ka man to hin nge ya chu lai ka thu sei pakhat angatanga lo lang chu a theological lesson from a scientist ril ruwa oma chu theologian ni pa ngai ni lovin theology science atanga aron vor chua khan ngai ke tan chon ngai lut tak thil tam tak mai theologian tena kan lo ngai tua lo le kan lo sei lo kha aron phorani ti kha ka ngai tua kam ngani ka sei chuak thina chu ama pen ke chu scientist mai kan nia tiamaro chu chuanin theology ama pon deu angaron sei kha lela maro chuanin ain chiar zau boka theology lama po tangkai khop ma poi mokati de ro chu hemi points of view ron por chua kha theology antena kan lo ngai tua vak ngai lo kan lo ngai tua dan lo achang chon kan lo ngai tua dan poron challenge khan aron por chuak lom thina kha apoi mo theina ni dona chu vena hiang ke po hianin chinagan seng khan authority ne ya thuron sei ture mo kani lova ma say fellow scholar sharing thoughts from a particular discipline kan ti de nuayanga hey ngaro kan kirle lokanga kan sei fia kan sap trong in powerpoint tiang kada dona chen tam takika translate thiam chia lova mizo trong in kan senga chumi mizo trong kan sei rol chuanin asap trong poi karon chiarin mo karon sei de fo ang dona ti sual chang hi chon mizo trong le te hi chang kan ti fu le thei thin lo na maro chu chung chu ni lo tura ngai tai langin tiang chuan wen ni han kan ngai tua na ngai tua hobatan ti in thil kan han sera kap ke ma him hrim hi interdisciplinary mi pathian thu zur na chung ro vai han interdisciplinary angreng tak mai ka PhD po hi history te theology te religious studies te le mission te kai kop mi kha kania ka comprehensive examination nakina kan la soenga chung ang lampang apo buai thak de truk maya ti thin chi kha kania kha khatiang ang ho interdisciplinary deu atanga ron kal kania atun nuai han te ka chuile ka thirna hianin interdisciplinary devatanga thilron zirte hian discipline po hi kan mu dan bi kan nein akan soi tam ber tamaya moni chu ti tur hian langin ka khathina chung chu ka thuma anga kan neya ngai tai langin chuan engtin nge vein hi hun kan man howang ti kha mang reilu tu lo kan tumanga zante India ram lama phechon tlai mai thei dur khani ti deuh hian kan hun ho man howatan roman na kan siama enlightenment chuan ka tran chia lawanga bul maro chu hei hi pui abul thum pakhat tur chu nia thiam na hrim zonga enlightenment ina miron engani the enlightenment kan han ti thina dik chak chuanin to lai globalizing world te chon the enlightenment ti po hi ke chon ka question de lek to one of the enlightenments ang po an jok lo man le angani Gautama te po khan enlightenment an lo claim to thau khania te chong ka ngai to maro chu tun kan cover history hian kha enlightenment akha the enlightenment the western enlightenment kan tia kha poimo le maya chu chon hemi kan zirna le kan zir phung tun thenga cover pumina zirna ata na kan man eastern religion po zir doni la chumi approach tho kan man tak ron siam dan khalam kha klemazong soilangin chu ta tanga
zirna kalphung akha ka mu dan te han ser kan tu manga chon chu ta tangin enlightenment atanga kan lo zir chu academic discipline sa kan lo kalta hi ani deving ka ria a tin academic discipline lo chua chan hi hami mas riat na zonga nge kan lo than chho na intensification of the quest for knowledge think kan da china alo ma lo so na kami ina aron rin chua le kha pokha disciplinary studies in aron kai ruai tak zel ni khang ka ria khang kha klemazong han soyin kan tum tak zo ka chuanin nge doctoral degrees chung chang ta kan han soyanga chu da tangin research doctorate kan ti deu khera hei hi klema han soi fia deu ta kan tum ve chinanga chu da tangin tulai ke ni Mizoram te atang te helama om te po in hetia kan doctorate lo in an lo dan lama hi PhD zir tura ka in buat sai laya ka confusion trina ka chui ta zelin man ang tikum nge mani 2012 vela kanin helai Indianapolis ai hianin helai America rama religious studies lama a PhD director ho an ti trina to me ho wa chu in mu khom na kan serve zoka khalai kha sei tur angani aran in bot sei tur min bot min tiawangin chuta tanga kal chho te zel chon helai US kan PhD te European PhD te adik te chon Indian te po aniang chu dang lam set na te ain antlan na te tina le lama chuan tun kum som vel kalta som ai poi hana tamma to ang tia hian a globally hemi interaction PhD zirna interaction a system shim siam na omeka ka mu dan te chung chu han sei chawin ato bera chuan nak tu ka kan sei zamata na han chop chuan nan engani research methodology humanities le social science big taka in July naktuk lama chun zum turin tools of the trade kan tia methodology method han lak chuan turang chi ang kha tiang hian sei tai latin vain hun hi ruam man na kan siam ta ni enga motia question lo ni dewa mo clarification chung tu re mote au mani pon kan share kan moderator Reverend Dr. Van Lerfrieta nen lama khan lo zel tu ra ngai tai la thang chu trum nia quest for knowledge in history a history shima engtin nge school te hi lo chua engtin nge zirna hi lo chua chu ta tangin engtin nge he tiang anga research kan ti te hi lo chua saidoni la ni leng saya dayanga maro chu toy te in han phor chuak tai langin ti hian tun ma ngani Philo te Socrates tele Aristotle te nulama heng zong ina thiam na tia anlo ngai tua per thin ka chu tura chon philosophy tin kan data thiam na shim kha I khami chunga khan khungin ke ni chon tun huna chonin academic discipline upabera kan ngai chota tila athom adik mai ome chuan he thiam na kal chhozel abikin philosophy kal chhozel a hianin enga muchin atang khan ato thui deva kan saidon chuanin Justin Martyr atena pathian thu zirna
philosophy an lo man trang kai trang the chu da trang in philosophy khan pathian thuron lu chil talu tuka enga mochana chuanin philosophy ti chu pathian thu zurna nen khan anpot zom deuh tatlat maya tun hua po hianin history of Western philosophy hi chuita ilangin middle age te le heta ngani late middle age kan ti scholastic age chowa pe chuanin Western philosophy kan ti khachu theology Thomas Aquinas te le ngani Anselm ten an lo buai pui akha philosophy history culture wa khachu ani ber chho ta nge nge ya chu mi ina aron ken chho zela chu zirna hi pathian thu ngai tu na zirna tang local pathian thu ngai tu na hi abul ve angarang view mayam chulaya chuanin ngani India rama ke ni pathian thu zirna ta chu amma kan da ran thin ang khotlang lama kan lokala alo rang tawak lova Harvard University in pathian thu zirna ne ya ngani University of Chicago in pathian thu zirna ne ya Princeton University na apathian thu zirna thina khalian talu tuka seminary an alo thang chuak ta yela te po divinity school an la ne khatiang anga an ti na te ten tun thenga pathian thu zirna ata na Cambridge mo Oxford mo Edinburgh University mo king lama po chung angzelin Hamburg mo Tübingen mo German rama po pathian thu zirna local vetzel university ya tel te zel te kha abula chuan pathian thu zirna atangaron intanan ni na lai kha ania chu pathian thu zirmi kan ni na tangin karon chui ta dewa aman dewa khanin mi pakhat chanchinan debate na hianin ka nui he de lek thina an say Oxford University chuanin hall an ti chuanin engani university takhan leina ti ang khan soya maro chu history va en chiang sang chuanin zirna university king Oxford anga hall an ti chu pathian thu zirna ani deu kha anda san per thin lai atir lama khachon ni jok thina khatiang khan te tu nai han thil hi alawin linglet ta ni chu chuan education local dana po hi atingai nam view hian ka thina chu Europe rama ain develop dana hian hei pathian thu zirna ro po hian a philosophical lo zo ka khatira chon monastic kan tia anga toy zongin khan sei tum tai langin Constantine na Christian na lo pom ta khan state in Christian na hi ama sa khwa Rome chuan alo pom ta khamia wang khan pathian thumi tam takin kha dikan tilawan tlan chiat sana monastery ngani hang thalera te mania omsangin chumi movement local zel chu monastic movement kan tin ya makang reng takin helama arorel tu lam ni lo khan kha monastic monasteries te kha educational center lo ni in hei pathian thu le khabu pathian le khabu local chuana chanchina po hian monasteries monks havin le khabuan copy tlut te chu da tangin le khathiam na kha zir shavin lalle mi theiten khang atanga la khanin he ta ko khan chunga ron lalutin cathedral school ten ron din ta chu ta tang chuan university te hi lo chho ta zelin pathian thu zirna tang khan tiang khan an lo chuak ani ti kha kan sai lang masa anga chuan chung zong pialama chuan revolution lianang reng ber kan nei chu ngani tun lai thanga modern kan ti ron siam danglam tu chu enlightenment western enlightenment an ni chuan tun thlengin le khabu point the enlightenment an ti kha lo an it zela
hei hianin he enlightenment hianin mathar ti dan thar engkim ti dan hlui ron rut chu ka ti dan thar tak maya zirna ron din chovin chu chuan na satakin ma min ti dang lam ta chu to toy te ran sei chun zom tai langin ke chuanin ke male khabu mi kan in ko tanga enlightenment ka Philadelphia Vedanta chon philosophical and social revolution ni katia chu abikin angani enlightenment Europe chon French having man la nasa alela maro chon in French German kan ti te hitun khonwa nam ram alo piang khane khami French speaking in ma na deuka bul chuni trina chuan maro chu angani English hovin dang dai takin a French how philosophical enlightenment hi America ram hian ti dang lam le hretin keng ni hian ka thina chu a revolution lian ber lai chu abikin social revolution ani na angani Voltaire tena authority zong an ron challenge na kalai a thiam na thar lowin chua dan akha kovelin ngai tua dan aron nei tharna akha he enlightenment na hi chu ni devin ka fia chu chuan hemi nge thil kan hriat dan anga authority kha aron soi dang lam dor maya ama zong kha chuanin lalinati chuan citizen in an pom an zui mai thrina tin lalin finna aron lak na chu ko ran ecclesial te kha ani ta thrina tiang angkhanin engani crusade te po pathian thu zirna lama tanga anron baptist chia khanin crusade khalalin kalpui ta vak mai angkhan thrina abik takin England te Europe pumpuya khen ani reng thrina ni chu mi lalle ko khan te thunei na atang chuanin he enlightenment in aron ti tak ber chu hemi human reasoning power tingkan da chu mihring thuak mihring hriat theina a hian enge in nga na confidence nei na thararon siam ta chu kale khabu pakhat na kina reference to pa hang Canada thobanga ka khami kalau thui ve na mai anga tanga kan saidan chu ni chuan human knowledge hei mihring fin na mihring hriat na hi enlightenment in aron vorkan tak le mihring hriat theina hrathei capacity to knowledge capacity to every knowledge khat khamia kha limit po omlo luka ngai na ron vor chuak tu kha enlightenment kan ti hi chu alo ni ta ne chu chuan education zirna hrim te abik takin venia kan thupui tur heng zong kan soi chan po hi research kan ti te poimo na ron soi chuana ta kha enlightenment movement kha ani chu angani kan khovel nun kal zel voinia technological development kan nei zong te heng zong akan mason zel te zong foundation bula hi chu alo ni ti in tu khovel zirna chuan he aron pom chawa chu kan ni ta ni atoi te in han sei le te la khatia sei ta kha chuan in enlightenment hi tun main enlightenment tia ke mai na mimalina kalau hriat thina hi anga malaika research atangin alo ni vek lo mangati ngai to na kan ne kan sei lang mai me nga chu French philosophy French enlightenment akha French philosophers anti mai ho
khang kan han sei ta ming dang chon tun thenga lakal chho tu na post modern te po hi French and Enlightenment thinkers ongoing kami lo develop zelin ha an laron ken ko hilani thui viava chumi philosophical ta ka enlightenment ron ken chho na kha le British enlightenment lo dang lam zia ale lama chun British enlightenment hian kan hriat lova min khoina sa zia ti hi ka ngai to na alang thar dewa chung chu enlightenment han sei ta lo chon kan sei lang tel mai chak ani chu and hemi British French have hian in justice and equality dignale intluklan nan achila chu American ho hian French atangala hian ti hian liberty kan achil chauta ani dewa chu British Hawaii chuanin enlightenment kha philosophical tak khang zong kal rual khan enlightenment ina aken tel renga chu social virtues hini compassion benevolence sympathy tun lain colonial rule te kan ngai to latin angadi kan demonize na sale amaro chu anmani ngai to na enlightenment ngai to na kal zela British hovina colonial ti tamber ate anga khachu anmani ngai to na and virtue tang chuan compassion benevolence sympathy tiani atin himal fer pinale kabu the roads modern roads tining kata atopa khan lang chu tiang chon lo sei nge ni chung chu kan sei kwal de du ni ta sala enlightenment tang hian two major approaches intention hey research method naktu ka kan la sei tur te vain kan sei chau tur discipline hemi academic discipline sang lo pian chua dan anga tang po hian thil poi morning kan sedeva enlightenment engam lai khan rationalist ho hian angani philosophy ti mayang philosophy lampang a chil ho wal khatan khachuanin enlightenment kha philosophy champion na ngai khanin khati hun chunga hriat dan le hriat na kong sanga lo chuana kong lo lang empirical studies ang chi anga I local kha awar zual kha chuan an lo do nge ya chu nya tun thlang hianin rationalism le empiricism kha enlightenment tir lama khanin do tin thina maro chu tunai chuanin a in do kha in do tak ni lovin ke ma mi mal ngai tuan na ve ai chuanin lu na kong sang lo in din na hian angin kan sai deuh du thina dik takin sai te la René Descartes te kha rationalism nia mar chu Descartes khan Cartesian theory khan ngani empiricism hi apai ngai mi lo John Locke empiricist taka ngai thina khanin rationality kha ada sang tu da sang dan in angreng ani chu wang chon khatiang ang in nial na debate khachu thil chu ti te vak tla kan a saitura lo ni lem lo veti nin ka ria methodologically chuan empiricism le rationalism a hi kan academic discipline zrin kan mang tam zok theya khoya ma zok hi ma se kal kopring an ni ti kha research method kal dan tur ang a kan ngai tu na tan chuan tin kan sai masani ta sala outside of empirical possibilities are metaphysical realities antichina ni khop maya chanchu empirically ya angani sense ina experience mo reflective taka kan thil kan observe the empirical method ho anga kan man ang
thei pia lama hian realities metaphysical a oma chu chung ang chu a empirical hi chuan a khoi phalo lom tia an lo se kha thu dik reng chu nia ale lamero chuan thil tamber hela ma rationality yatang ringota ngai tu thelo empirical latanga ngai tu ngai kha ombok tila chuan hemi a hi lama chu kan ti te arts kan ti te po enga machina chuan aniang ten pathian thungai tu na te po ani heng hawa hi a theoretical lo thailo maro chu scientists how tan chuan theory ringot omzia nei lo experiment angai chu empirical observation na tang lo chuan eng ma proof thailo ti lo ni vele bok chu wang chuan heng hi kan mamo ve ze ti kha a poimo tura ngai la hemi metaphysical lama tang hi chuanin theory kan ngai poimo speculation po enga ni reasonable speculation ani chung chuan mo enga ni ground ani tha chung chuan evidence ani tha chung chuan kami a ground evidence ani tha chung ka chun thil a speculate thei china omani tianga reason thil khoi thei lo kan va sense thei lo te kan va experiment thei lo te kami reality satan chuan he metaphysical engani theory hi ala poimo rengani logical argumentation te literature studies a phei chuan ani reng don chu ti rual chuan empirical hi tuna phei chuan kan research method tambera kan in nga na lian alo ni le ta heng pan hi te hi ai tensionan om dewani pon po kop tlat ngai ni tin kazir lai te hi chu ka han war deu du trina abik takin interdisciplinary devathil kan ngai tu ngai hian chuan disciplinary research lam kha soi te langin research doctorate te kan sei chawanga a history lam panga tangin discipline kan ti shrim hi thil tharang reng deuh mai lania 19th century vela tang chau hian discipline soi lama hi kan war chawa a discipline man na masa ta phei chuanin Latin tonga disciplina tanga local nia discern English discern kan ti ang chu hil zirna soina mai khani trina amman na tang masa chon pedagogical hemi zirna thiamna hriat na kong zirna atana discipline kha chu man thin ani chu ai ma chon tuna kan man tak lo a hi tuna discipline kan seinan han kan mang jok to em o ka te doctrina an ti trina pathian thu lama tang chon doctrine kan ti ang soina hi tuna discipline kan soina nen hian ain nei ta jok ma mai mo ti thei alo ni ta hial mai scientific studies alo chova hemi enlightenment nu tang in science zirna te mathematics te science chung ro po low intention le in helama physical science te le khatiang ang asang lo kal chho ze la khan he discipline hi discipline sang hi lo pianga lo ron indefined chho te zel ni in la chung chu tuna chuan discipline chu branch of knowledge anga soina angin kan lo mangta chuan specialization anga kan man phei chu ka seng khanin hun la rei vak lawan ni deu chuwa Rudolf Stich encyclopedia pakhata article hi ka chiar thinas ama hianin a research number hi chu history of scientific research hemi
a discipline sang te lo chua dan chan chin te azur na lama tang hian ti hian na soya heng lo chua discipline lo chua ka hi tiang anga discipline independent han lo chan ta kai chu communication system anga an lo tran ta wang khanani chu ta tang chuan knowledge production system an mani scientist te lo ti taila scientist generalized tak chuan manline philosophy le science polak ran le thei khani lawanga chuta lawin lak ran dewa empirical takathil zir thin te chumi chunga ro pot chumi lam zir bik tia khami in communicate nakha system kha alo chuana bul chuni beratia adik tak chon khatia anin communicate na kha angani passing of knowledge ani anin zirna bullo ni in guilds kanti ang academic guilds te po lo piang chuak zel hian ti hian discipline in kan lo chho te zel ani ti kha alo chu adan tlang pu chu ni devin langa kami discipline kha authority knowledge authority thiam na authority when ya chuan New England Journal of Medicine a chuan US a chuan an authority nei berani ya chumi ina a publish to chu ania kha scientist kan oma kan say mai medicine lama patient kami ina a publish to kha chu I tu main challenge thei lo luk anga engani anlo review na satol anlo peer review anlo nei to na sat khan khami authority kha scientific community discipline khan aron keng chauta ni zel ni na lang chu discipline tina kan lo chua chau da na hi ni ke hi chuanen ka saitel lo tur kan saitel zokanga discipline kan in ti luat tu ka discipline dang kan ngai thak lo hi modern education ina a fail thinani gati vela thunga mar chu lam chu topic dangania hami specialties here to allow area sang kha lo chosen atopa phe hi chuanin I kan dar talu tu ka moti tur khopianin oma chuta chuanin I tunlaya kan boy puiruk interdisciplinary studies kan boy puiruk mai vela thung chu ke mani area tel tuk kan in siam khan kan trang kai na po atin niamani chu ai chuanin discipline te kan in biak po na sathi apoi moni kan in compete lutuk te hi athalavani ti te kha ngai tu na kal ze chu ani rin ain kun kan la reido na kan sai chak dewa le akatron sai lu tum tak research doctorate lama lu tai langin hei hi article te ka ziak ka ti ka ti thina Lancaster University professor ning ka Chris Parker here hei hian in UK an PhD system shim revision a kingai tu na salea azia ka ziak thina chumi azia na pa chuanin hami doctorate kan ti PhD kan ti chautak ang chi research doctorate kan ti deu kherdona research doctorate lo thina kha kan sai chautel bokanga chumi lo chua dana chuanin birth in medieval Europe as a license to teach in universities, its rebirth as research degree in Germany in the early 1800s, its redefinition in the US from the 1860s, and its subsequent diffusion in Europe and the rest of the world, in Asia ka. He karon chui chau natur in dot dan tur deva kan da chenanga medieval Europe me he to research the doctorate he la claim thei chia anilem lo maro chu research chu ani bokani ha tilangin supervision
enterprise khani lo wang te pon production lama tanga ron intern ma mai na lang trim chulam chu han sai tai lang in Oxford University hianin an doctorate how si ruk chi sari khan ne an boy pui ruk hop maya man kum so me molecular ta khanin a review an ne chu chuanin chu mi review report chuan mi ati bengwar khop maya chu han mang chho tai la chu report chu ta soyang chun medieval Europe medieval han ti chuan hun lai hall edi zanga tanga sangkhazali in Carvel mar chu lai medieval ti hi chu an sei ai chu high medieval kan ti late medieval scholastic age lam ni to in alanga ama Oxford Lopian hun 11th-12th century vel cho akha ani mel khalaya khanin doctor hi chu khang lai tang dai khanan lo nei to ne antia chumia chuanin university azirtir tu pangai ni turichon master of arts kha ato kantia maro chu highest learning in highest faculty antikera higher faculty chumia chon doctorate anon siamta antia chu medieval lamatanga doctorate chu ani bera chunga chuanin hei ne kan lak khachu ani chu valuable account lai han mom 3 doctorates khati medieval atang khan anneya chunga chuan higher faculties antia chung pathum ta chu theology medicine le canon law canon ti hi Church of England Oxford ta nei tu alawin siam that khan reformation an nei khan canon law ti to lovin civil law ti nan thaka chuan tun thang in ti mayang di ta DM ta DCL ta kha Oxford hian medieval atanga anei kha alaron nei choreng mai chu 2015 na an review higher degrees ho an review na khan review an ni ta khang tele doctorate dang dia intern theu iti mayang paruk pasari vel kha an review ta chuan chumi na an soya chuan an review na chuan chung lai hun hang degree pathum and pek lai chon the doctorate recognize advanced scholarship but not necessarily original research tuna original research kan demand tak ang hichulan ni chuang lo antia masaka ngai tuna kachira ka ngai tuna chuanin doctorate and pek hichu unproduct atanga thira mitling tuna honorary doctorate kan ti ang hoi a hi ni deuten ka muthina ne chuan nakin deu leka kan next slide vela han kan lasoeng Oxford shim kal zela chuan in Oxford thi anin thlak chak vak lutuk lova chuan helama German ramatang le US le UK London lama dik tak chuan Cambridge le Oxford in an lati main University of London ina aloti a research based dewate anon tia kha khang ang zong an tin nuwa khan research le ngani accumulation of knowledge kami shim demonstrate doctorate and pek theina doctor of literature le doctor of science kumsang khazakua atang khan Oxford hian anon pevele tane chuan chu akara chuan German ramatang le US te UK te development dang mundang mi kha om kan han ti kha han chui zom tai la chung chu research doctorate kan ti dona chu aming tambera chuan doctor of philosophy English chuan kan tia chu philosophy doctorum Latin atian wangin abbreviation a hian PhD kan ti tak zel hi anitane chu University of Berlin hian sang khazariat le so makhan a university in research university atana dinania
mi chan chin hrim hi zia ka tam lo ang reng khop mai ka zon na hian mi mal taka Humboldt mi din tu pa chan chin ai hian alang tam deuh ber ni ten kan hredewa chuanin Humboldt kha chuanin doctorate thar tura aron ruana duana khan original thesis le oral comprehensive exam matia kha tuna dissertation kan ti le viva was oral defense kan ti te lo chu tan na hi chu anita o me chu Berlin University of Berlin in 1910 John German rama adar ngal chuai maya an mani discipline chunga authority ber university at sang ber te khanin doctorate nei turin midang an kai hroi ta chau trina chuanin UK lam le US lama scholar te aron attract chowa Berlin Peter Alolian so the view to the tlangin Tübingen te le Hamburg te die hian aron spread chow the zel ani chu Doctor of Philosophy yakan han sei achu ania mar chu Doctor of Philosophy han ti hian tira chuanin philosophy relate deu sa khwale khalam akharan tan deu berma se Doctor of Philosophy tia philosophy man hi chu general philosophy ti kan sei na love of wisdom hi anita bereti in kilai German chunga and Doctor of Philosophy po chuan tiani chota kan hriang tur chu German trong in hei hi kenin English in tiang kan lo let ling ni ti kha of the bokila chuan first research related doctorate hei research related chu ninangin hami ni china Oxford University document ka mu chuanin research related I mean exam mangin alani zoka University of London hianin sangka zare somruk kum khan Doctor of Science degree hi anlo tranani tia chu Cambridge in somriat pathum kuma ron chun zomin ni china Oxford in sangka zakwa adilit le DSc anon tran vele ta kate ani khachon accumulated contribution in kang literature le science kha doctorate and lo pecho vele ta kha research tel maro to research angani German rama research demonstrate tur anga anlo ruan duan ang khachu anitalawa de bokani ti kha sai kwalna ni se chu ning ka ria CRISPR kan elai heron pai dai thina UK development lutu omina Selo maru chu Oxford University Development ron khoi tu te khan khalai khan ron seilang kan seilang tel ni se chuan first research doctorate in the US he Yale University khian tanani a PhD sangkhazaria somruk pakhata chuan he PhD hi adang dai dewa tun thlangin hei hian thilaron so nganeron so sondora chu European system local make he PhD US kan ti dan nen lo omta hi ke ni PhD ti tuma tun ma ngai tua thin te po min confused thin khania hei ke pena ka thil thui tran na bul kha ani nge US hi chuan research ti tur research proposal te kha atira hon lungai velo research ti thei tur anga ke mani hriat na kan discipline na kan hriat ve tok na kha kan nei tha tok chon kha atok mai admission atan khan achan chu coursework omta hei yelin an atira tanga an introduce ni coursework hi kum ni talan te tun thleng hian coursework kum ni tal hi chu US han kan latia man deuh khan Wheaton University khanin khatilo dewati khan tuma ma se
atopa chuanin accreditation issue wangin an tile thau khangai vele ta coursework hi course kan la chu seminar rang kan ti na te ne chung zong nuwa chuan comprehensive exam kami kan coursework atang khan kha kan discipline kha kan master ani ti hriat demonstrate nan kan exam chumi zo chuan dissertation hi proposal to siamin kan kive ta chu yel na danglam taka aron ti tak na kha ani chuan UK hian history hi arabia wa doctorate hi medieval period atang khan kan tia mar chu purely research based doctorate ani tong kha pe chuanin lower la ni zo ka higher an la tia kha chu kami dia in doc dilit DSC te la DD la ma kha an trong ka hi chuan la man thin arani nge chu Oxford hianin aron petan vesang ka zakwa som pasaria khan ape ve chawani University of Calcutta University hianin aming chuan doctorate chu khang lai khana lo pe ve to rangani kha ti ni pakhatin na zia ka chu Oxford ai point ama sa jok ma mane o mangati te miangai to tir sang ka zakwa som pasaria Oxford hian kami research base kha chu ape ve ta ni ti kha ni se helai hian adang lam na kha adang lam lutuk lo na lam ka sai waron thova mar chu dang lam na kan sai photanga chung chu ka sai dan tur pot han kan tar lang hal maya American hi chu discipline based ani chu mi history claim kan sai nga tin European hi expertise model ani ti hang hi ke ma trong kam an ni ami thunei ta ka sai pon ni lava ka sai tum dan kan sai na mai min lo ngai sak don nia US PhD hi yel tang khanin coursework le exam le dissertation combined in kan tia kha European kha chuan research class vak to lo tun hua hian UK an insist angani an demand chelo nangin MPhil te ti khan India rama te pokan ti ta MPhil khan khalai course kan ti tur ang chi ti na tur ang insist deu na khachu kan nei chho te zel ni na langa hei poi hi US ti dan ina ava influence let lewanga ti ni om takin mun then khatai chuna lang thea chuan US chuan in discipline base ani ting kan sai dua khalai course kan tia kha ke mani discipline B ka ani tin comprehensive examination hi keng ke ni Princeton tile Harvard te comprehensive exam kan ziak chuan lekhabulis hi om lova khami discipline chunga hriat tur zong chu lekhabu normative literature kha chu hriatu rangai kan ni theu thlata chumi base chuan kan exam tila ani beranga chu tur chuanin kha kanin buat sai chho na le research methodology in buat sai chho na turatan course te kha kan nei chho thin ta chu Carnegie Initiative on the Doctorate and ti hemi kumnga chung an zira Carnegie Foundation hian Carnegie hi Pittsburgh research le hemi angai kan tiang research center ni mang chu poimo tak mai ni kemi Carnegie Foundation ina an advancement of teaching an zirna chuan ti hian conclusion an siama US PhD hi chu ina atum berle a produce berchu stewards of the disciplines discipline vong tu discipline enkol tu achuan dia hei taka hi US PhD danglam na chu ani devin ka thina PhD hi Europa chuan research kami research topic chung akhanin
engani no stone should be left unturned ti tur khopazuk in depth of knowledge june ngai kha khami ang khani lovin US lamai chon khami a discipline kha kan ngai poi mo research hi chu research capacity le ability kan ne methodologically in research able kan ni zia kan demonstrate chon khami a subject matter kha lian lo ma sala kha demonstration kha ni ta zo kha ti angin hian thuk taka European model kal kha US a chon tiang kan pot var photani ka ti chen chu ka sai fia thiam dan der chu ani thin coursework kumni tal ti atang comprehensive chuan kumnga tal kan mamo kan tia tuna po hian Europe PhD full time ati du tan hi chan kum thumma ti hian Manchester University PhD ke helai tanga anmani degree ron pek tura low offer tu anga pathian tu zirna hankan low trang thina chumi ka en kol laya ka soi thina chuan full time chuan Manchester chuan PhD kum thumin izo thei te khati thina chu UK a po ani tlang pu America ra meri chuan kum lia PhD zo tur hi chuan thori mangai khop mai kum nga hi atlang pu kan dan alonita chu ke point new student orientation NSO a hian kasai thiam dan ber chu master the discipline and demonstrate your research capability by producing an original research hi alak to ang bera PhD kan demand chu ni American system a chuan ti in kasai thinani European kha soile luk taila hei hun ari mai do na the European model kha German rama bultanin tikhan kal chauzel kha ni tun naya ziak tu than kha German scholar ina an sai hian individual doctorate ti hin mang trina chu enge nia chan ne o te individual professor kami an supervisor poi molutuk na le supervisor in ngalutuk na wangkhan chu chon tina mon chu khati teu trina chuan in research work anita tin a research topic apo kha helaya a supervisor specialization area le kami ina akai shuai thei akhani turania khalai kha UK le kimi European bikin German le UK khai kin te la danglam le hret na tu na hian an ne ya UK system a chuan tu na hian a supervisor kha hemi dissertation viva vose hena telve thei to lova ma se German system a chuan la tel thei ta mo vote khala ne ya UK a chon vote nei lo thunga kha objectivity atan for the purpose of objectivity atana anti ni in alanga mara chu man system ero khathina tuna pon mani point thak mek nekina kan soinga kha amya khachuanin e kha supervisor authority kha tin authority pia lama khan kha dissertation kha khoi kha remmang lo thung ani ti kha akal dan ani chuan hemi thatna taka hi chu in depth research le expectation in specialization khami a focus khani maro chu social theina tuna hian review revision kalme kan la sayanga khang an social thin na bera chu a focus lu tu ka wangin khami a breadth kha anei lova chu wang chon university a German university ngai po hianin khata doctorate kha zirtir tua anla le thei talova angani tenure faculty ni tur chon habilitation thesis kami postdoc ti tapan saptong man nai chon kan mang khatiang research dang ti le kha
angai ta thina panen zirtir tu ni tura authority kha pichawani tila ding chu tura hian reform le revision PhD program he German rama kalna salleya university engaba za khianin side by side in anmani chon traditional individual doctorate le anglicized system man timaya tongkam than khat ziak tu than khat chon structured doctorate ten tia chu helama America rama kan ti angdeu seminar te kum ni chung khami neya khami field a field of study breadth nei tur anga in siam na angkha tuna hen unintroduced chovele meka mandeu khan German federal sarkar in an advertisement hi kam muatun chon online alang to lova kale khabu pakhata hi chon ka kuata kata ngani ka site web address apo khatun chon nung le to lova chumian advertisement a chuan tuna hian German rama hian doctorate hi kan ti house ta ni traditional akal le structure te hi ti hian side by side in akal ta ni ti in an revision hian saita le topa playing with a new friend he kan tianga hi kan conclusion ni taun ta sala nia kan soi man khat lawanga nakina la soize la ta na thatak tu chu artificial intelligence ani akipan artificial intelligence chu kan ron vela china Google Gemini ka mang china angani ChatGPT ai nai hi lak chu olakatia chu ta Gemini ne ka zo na chu what are the goals of social science researchers katia chuta hi a quotation ani Gemini min peka chuan the primary goals of social science research are to describe, explain, predict, and sometimes even influence social phenomena by systematically studying human behavior, social interaction, and societal structures, aiming to understand the patterns relationship within society to inform policy, promote social change, and enhance human well-being. Tia kha social science naktu ka ngani empirical social science ang chen nge kan seidon ka phal chia lo nangin kan la khoi tur han sei hon na anga ngai tela chuan hei veka hi Gemini veka na hianin ni le humanities lampang hi nge the goal of research ni ber khatin kan zot le mi chan na hi tha ka ti angrang ve viwa chuwangin ti hang kan da chua kania the primary goal of research in the humanities is to deepen our understanding ka emphasis ka stress like chulang maya of the human experience by critically analyzing and interpreting cultural artifacts, historical events, philosophical ideas, artistic expressions, and literary works, ultimately aiming to provide insights into human values, beliefs, and behaviors across different contexts and time periods. Atia abaka khachu chirta lavilang lo mu thei tawanga khangkha naktuk lama research method le research writing le writing I mean a research pattern of the research kan nei sei ho turatan te kan chop chua nga la ngai tai la chung anga chuan ni china kan sayang bok khan metaphysical le empirical kha an poimo kop renga chung chu human science social science le humanities la mai chuan qualitative le textual analysis tante archival historical studies chuan archival tante kan man thin an deu manlaya tension thin kan soya kha tension ani point creative taka tension mang kop turin
methodology chuan kha orient kanin orient lok na nita se ti kha kan sei ni se kha ka sei rei ta via ving ka ria a min lo khathia man yang chu kan kan mi kan se rei kan ti to panga ti khan kan cherin la chun zom vele thung to sila Ava lom em tero kut in beng tiang beng var thak le mai kha hun rei lo te chungin thil poimo tam tak ron phun khom theya azau sia khatiang nga ngai nom le nin om si lowa han bil khoma ka har om le ka ria na tuk zan lampanga hun rem chang kan la nei don boka ale kan lom hle mai kha pusang ki ma thei top choin toy ngai nom taksin min ron soi fia sak boka kan lom hle mai le hin zawain mang traffic ule nung cha le Rồi lên, mà lòng của mẹ.